Ole the viewer YouTube channel clear tu te in the vine chi bai le vek ule tun tu ma chuan background blur siam dan kan en hawanga background blur hi portrait mode phone a om sa tan chuan in camera ina support tan chuan in nal tak tak ina oma amaru chu tam tak phone a chuan in support thar lo theia chu wangin snapseed manga asiam dana kha kan en ho don ani thala kan du kha kan la lu tanga thala kan du kha kan la lu tanga hi du du dan in asiam theia tun rumai chuan kan crop te wanga kan crop te de ule kan ge siam ol samjok nan crop anga chuan heta hian in tool sa hian kan lut lenga lens blur he tilai mi hi akil ami hi kan enanga lens blur hi kan khoi don ani lens blur hi kan du du dan in kan ti danglam ve theia a blur strength te kan khoi danglam theia chuan kimi a blur ki a zaw zong te zim zong te ni ta tu ra hian in a zawai deuh thaw hian in kan ti blur deuh vek anga ki lens blur ti hian a blur deuh vek a chuan a blur strength ka hi blur strength ka hi som thum ma oma ki du chuan he ti zong hian ki a chunga mi blur strength ti ki som riat ani a blur nat zong kan du dan kha ni ta ki tiang vel ki lo du tai la som sari vel a hian da tai lai a blur deuh vek ta ni he ti lai tik kan ti zo hian tik lenga a hnuai a khian an tika chuan kan tik zo hnuwa a chunga he ti lai a chung kil open ti phei mi a hian kemi kual ngewa khian kan khoi anga an khoia chuan view edit ti hi lo om le ta ni view edit a hian kan khoi le don ani chuan view edit kan khoi hnuai hian he a hnuai a hian in lens blur ti te crop original ti te lo om ta ta hian lens blur hi kan khoi le nga a chan chu lens blur hi ti hian kan edit don wang ani chuan alai ami ku delete te alai ku edit te le ku a strength khoi dang nam na te kha om le ta alai ami kan khoi don ani kan khoi ta chuan a panga yang khana ron langa chuan he tilai a hnuai tar pe hi kan en lenga x a oma chuan khu lens blur ti te a oma he tilai x bulami chi hi kan khoi don ani ku kan khoi pol le chi a pol chi khanin a blur khana ron om le ta chuan kan du lai a kha kan ti blur lo don ti na ni khu chuan lens blur ti khu 0 a khuana om sa a chuan hei hi kan khoi lai a kha a blur don ta lo ta ni khan ama kan soi to ang khan editing chu uluk em khanin a moi ani mai a ban then khat khu a blur lawin a ron om ta mar chu khu chu kan ngai poi mo hri lo bang kan ngai poi mo hri lo bang te khon ama khu a blur lawin kan siam phot don ti na ni chuan blur strength kha som sari panga ni ya atira kan khoi na kha kan ti he ti lai kan enanga khu 0 khu i blur strength kha som sari panga kan da le don ani som sari panga kan da nga he ti lai lo blur lo lai hi kan ti blur le don ta ni tian soi to ang khan blur strength hi za ve la kan da nge za kha te kwan
hemi kan po nei le a cursor kumi a pointer aku ate ve zela uluk takin kan tianga soi to ang khan thalak edit emo editing hrim chu uluk lo in kar kha hla ni mina pe vak lo chuanin chuan nal deuh tur a pawh khan nal lo tak khan a chuak thei zo ka edit hianin thalak a chuak nal thei em a chuti lain editing film khur lem lo pe vak lem lo ta ne ro chuanin thalak kha a chuak thing jok thei ni chuan kan duh lai kha a hma tutorial a kan soi to ang khan kan duh lai siam that le duh lai pai le siam that le dan emaw tih sual lai siam that le dan ero kha chu kan soi vek to kha tuna pawh pawn pu sam khu ei hlek hlek a mara chung kan ngai pawimawh lo hriang uluk takin ti hian kan khawih zel anga a background blur hi kan duh dan a zir ania a blur na tak kan duh chuanin a full khan 100 ah kan danga a blur na vak lo te kan duh a lang deuh rei te kan duh ni chuanin a blur strength ka kha kan pot 9 kan pot na lo mai dawn ani lai kan khawih sual lai vel a kha kan khawih tha lenga him khur takin blur strength kha za kan dah lenga a vel kha kan khawih le dawn ani panga yang reng to khom me hi som nga velin tis blur chinang som nga vela ka da hal chuan uluk takin kan en lenga nai poi pai then tur rai te hi lo khawih tel pal kha le thina hi uluk takin kan tinga au ti moi lo ve em ani lo khawih tel pal kha theia khati neuh kha ngai ver
edit ta si chuan editing khoi don hi chuan voi thum han ti that chang te om thina ni ti sual pal chu han siam that le mai te boi thak to thina wangin han lens blur chu kan zo ta kan soi to ang khan kan uluk lo in kar hla ni kan tai mak lo in kar te hla em a khala khamoi takin na chhuat theia tin adot lia hi chuanin a thlalak color siam vel dan kha kan en ho le don nia chuan khongain he channel hi min lo subscribe a min lo like a min lo share sak tur khan in khongai na ka han dil ani e clear tu zong te in zawai chunga lom thu kan soye